Christian van Ramkong zo thu thren som le pakhat na dang na la chuan I do he le ta hei hi hriat fi le zual na ani love ati a rin oma chuan ani le khongai na thil ti hi engtin nge a chhuwa ti chin chia na dang soi le ro le ati a dang na la chuan soi to love kanin nge don love ati a ani I soi don lo chuan keitalin soila arem don lom ni rin oma chuan ati a dang na la chuan I soi du thu ani ang chu ati a ti chuan rin oma chuan khongai na thil ti chu a chang tu emo alo thlir tu te hriata ama in alang chuak thina nei tu po khongai na chang tu hne na chuan hetiang hian alo lang chuak thin a sual na anung changten omzia a hriat tira rin lo na sualte a hriat tira chu mi rin na chu a nei lova Isua Krista rin na awanga pathian zangai na a hmu lo chuan shem huna kal ngei tur ani ti te a in hriat chu tir thin chung thil te chuan thil ti sual lungai thlak zia le za thlak zia te a hriat tir thin tin chung lo po chu khovel chandam tu chu hriat tir na ama zui tlat tul zia te a hriat tira ama zui na chuan ril tram le tui hal tuar na te a tul zia le chung ang tuar te tan chuan thu tiam a ti te a hriat tira ni arin na tlem le tamzia ang zerin alom na te athlamuan na te thiang hlim du na te ama hriat chian deuh te arong a bol na te chu a omani ama in alang chuak katina in hei hi khongai na thil ti ani an hremang thin lo asual na le a hriat na dik lo na in a hruai bo thin ani chu wangin hemi hi mi in anei chuan khongai na thil ti ani ti a hriat ma in thil ngai tu tur omani mi then khat ne na chuan hetiangin alangani Krista an ring ti an tilang phot ani adota chuan nung chang thiang hlim put thu te ti thiang hlim soi te le chung ko von thiang hlim thu te sual huat tur ani zia te an tilang le chu tiang chuan thiang hlim na hi an soi sang hle maya ama ero chu mi ver vek te anga a soi mai lovin rin na le khongai na le ti tak zetin an ti zok thin khaile kapu tuna khongai na tho le alo lan chu dan ka soi chu adik lo na I hriat chuan soila I hriat lo ero chuan adot tu ka soi le zelange atia dang na la chuan tuna zong ka soi don love soi le la kalau ngai thazo kange atia rinno ma chuan hemi thu hrilfia na hi I bei to in I hreto ngaim inung chang le I thu soi te in I zom ngaim I sa khobia khi tongka mai nge I biak thu dik le thil ti in hemi thu hi mi chani tum chuan chiang taka I hriat le pathianin adik ati tur ang lo liam chuan soi suang che I hriat na in a hriat tir chau lo che chu soi bok suang che lalpa in a fak lova mani in fak mai chu engma ani si lova chu lo renga po mani thenom khoveng te hriat adik hau si lova chutin khatin ka ti mai chu sual na satak ani bokani atia chuti chuan dang na la chu alo zak tran ta a mai te alo sen ta op maya ni ma sela ain thup ram hetiang hian a chang ta tuna hian chia le tha hriat na le
Pathian hriat thu isoi ani a alaka thiam chan le chan lo dan thu po isoya hetiang zo hi kalo be sei lova chan po ka chang lawang che hetiang hian min zot fo don nge emo ani oma mi zot fo don mala hetianga ka chunga thu nei tu ini hi ka du lo the ni engwangin nge hetiang thu mi zo mi shilte ati a rin oma chuan thu soi du mi le engma ngai tu amang lo mi ni a mi soi ka hriat che awangin chumi lawa po chuan dik takin ka han soyanga thu soi mai hi sa khua anei mi ini ti ka hria ni Christian te zinga chuan dal tu na satak ini a I thu soi chuan mi ati kholawa I che dan suala wang hian mi tam tak an thu to bok mi tam tak chiat lo takin an omani isa khodan le zumun le thilbol lo ti I chin te thian sual pola thu thalo le dot soi I chin zong te hi ala lang fi afekanga no chi zuar chung chang thu a thu fing an siam me chia zong ti mual photu ani an tiang hi ini chu tiang bok chuan pathian thu oi zong ti mual photu ini an ti thin che ani ati a dang na la chuan he tiang hi I thu soi dan ani a mi ka soi se le iti veya mi thin chetak ini hi thu soi pui tlak po ini lo hi dam takin omro khai ati a akal santa a chuti chuan Christian chu a thian pa hnena chuan han kala a hnena a heti ang ka ti reng kha I thu soi le a om dan chu a in rem theilawang anung chang siam that ai chuan kala san che a du zo kang ka soi a nge in a kal tak mai kha du le kal ro se tu mata na poilave amatan chau a poizo kang reng sela keini talin kan kalsan tho om si a ama in min kalsan ta a thahle alom a reng zongin a dan kha a simang ti ni heklo min ti bor bang ting mayang chu lo renga po tir kau pakhat chuan chu tiang mi chu kalsan ro ati kha ati a rin oma chuan a hnena tlem tala thu kan lo soi chu lom ka ti hle mai ngai po alaron ngai to chuak thiam ma na a hnena chuan fia takin ka soi ani a aboral po in ka sual ani lo reng to maya alaka ka thiang ani ati a hnena fia taka thu isoi kha iti tha em mai tun line chu tianga rin taka ti chu a lo awangin mitam takin sa khobiak dan chu anti kholo thin ani an biak dan thu mai le thu soi mai an bia khovel anti buai em a Christian sa khua anti kholowa pathian thu oi tak te chu anti lungai thin ani iti ang tak khian mitinin ti theu selak ka du ani chuti chuan an sa khua dan le sa kho dan dik tak atrom puyanga chuti ani vek lo le mi thiang hlim te hi an pol ngam lo ang Christian chuan ti a rin oma chuan atira kha chuan dang na la khan huai takin thu asoya mi zong hi le tha katuma nima sela rei lo te a alo chuai le tamai ani ati a chuti chuan kalakonga an thil mu te chu soidun chung zelin an kala chuan kalna chu thaler ram ani si a an chaw hle turani thaler ram an kal chuak lek to a chuti lai chuan an han hoi kira mi pakhat an ma ni ron zui tu an mu a ama po chu an hria
a u nau pa hnena chuan rin oma chuan sota lo kalso tunge mo ani chule atia azota Christiana chuan a han en ve a o kathian thatak pathian thusil tu a ani so atia rin oma chuan keipo kathian thatak ani bokasin ama so asin kong khara kala mitir tu chu atia chuti chuan pathian thusil tu a chuan an hnen chu alo thlenga chibai aron buka in hnena thlamuan na umro se unau du takte u nangma ni puithin tu te chunga po ombok ro se atia Christiana chuan kan lom em a che kan lom em a che pathian thusil tu du tak i hmel ka mu hian chatua na nun na kan nei theina tura ngil nei na le i in ti ha zia ka the chuak thina ni atia rin oma po chuan kan lom em a che o pathian thusil tu tha keini van ram zong mi te tan hian emi pol hi awathak lel om tak em atia pathian thusil tu a chuan thian te u kan in then ta ka chin kha engtin nge inom le engte nge in to a engtin nge in ti atia chuti chuan Christiana le rin oma chuan kalkonga an thil mu le an chunga thil lo thleng zong zong chu an hril veka chumi hmun chu thlen a har sat zia le an lo thlen tak dan chu an hril veka thian thusil tu a chuan kalom ngot mai buaina in to awang le hre om in to awangin kalom ani lova in ngam zela wangin kalom ani zoke in chau zia te po poisa lova vo in thlenga in ti zom pe zel awang hian kalom ani keima chunga le nangma ni chunga kalom ani kein katua nangnin in ata chuti chuan atu tu le a tu an lom dun ni chu ala thlengang johana bungli na chang som thum le paru inin thla da lo chuan a hun taka chuan in la seng don si a galatia bungruk chang kwana lallukhum che thei lo chu in ma a om chuti chuan tlan ro in chan theina turin korinthon khat bung kwana chang som ni le pali tu ni sari mi then khatte chumi lallukhum la tur chuan an tlana thui tak an thleng to a midang an lo kala an ron lak khal le mai thina ni chu wangin nget takin chel tlat ula tuma lak tir chu ram huai thlem na chu in langam zauri lava sual dau turin thi na khopin in la beilo van ram in ma a om chu hrengreng ula thil in mu theilo chu ring that ro hemi khovel thil reng reng hi pakhat ma in ril ruwa lutir su in ril ruwa om dan chu thatakin en ro thil azonga mi bum mang le thalo ber ani sia in mel chu meilung angin om tir ro van le leya thil ti theina chu in lama trang ani e atia chuti chuan Christiana chuan a fuina awang chuan lom thu a hrila an kalna an tana tangkai tur thudang soyatan ala du ta chewa ama chu pathian thusil tu ani awangin an chunga thil lo thleng tur le angam dan tur te a hril thei an ringani chu churin oma po chuan arem ti zong tak alo ni ve a chuti chuan pathian thusil tu a chuan a soile ta a ka fa pa te u chanchin tha thu dik tak van ramalu turin hre om tam tak in tuarani ti hi inin hre to a khotina chuan kolbun na le lungai na in tok to a chu wangin chu tiang te tok lo chuan kal zel in beisei tur ani love chu tiang thil te chu in chunga a thlen po a thleng to reng boka adang po ala thleng le thuayang
tuna hian thler ram chu in kal chuak lek lek to a chuan in hma khua chu in thleng thuai to anga chu khua chuan hmelma tam tak in to kanga an man ang chewa ati po an ti hlum cheu ani theye in thurin awang hian atu jok emotal chu in thi ang nima sela thi thlengin rin omin omro lalpan nun na lallukhum ape ang cheu tu po chu ta thi chu na tak tuar thi nima sela midang te ai chuan anuam zokang van ram chu a thlen hma dona wang chau anilawa midangin hreom tam tak an tuar tur chu apum pel dona wangani tin khua in han thlen hun chuan heng ka thu soi te hi adik ti in hria anga in thian hi mi han hrerengang cheu mi pa takin ula thil tha ti in tharau chu pathian siam turin tak nena chuan gol tirang cheu ati a ole khati zong kha Christian vanram kong zo thu thren som le pakhatna kan ngai thlak theite chu ani in zawa in zan hun man nuam vek ule